tunchuma chuan Mexico thlasang lar ber mai chanchin kan ngai thladona kumzanga chung chu he thlasang hi voi tam takan lo mu to china meiche korvar fual ha hu zor nup mai afa te zonga chapchunga kalkwal china nia luite dilvela te tuyom na a in lan china khothim lai zingdar thum borvela a in lar chin he hi thon thu phwa chok mai mai ani lo Mexico ate Texas le California te an mu china an mu danan soite a in ang vek chin aming chu la yorona ania meiche chap chanchin ani Mexico Zakata sa khotere te pakhata chuan jing lamdar thumania Thlarau kumsom pangami chu a in thiar chuak chuan ati har hlola anin hi in hlui to lamania achangkang em lava anin thiarna po na omania ama chuan akal hlau deuh ama akal hlawa wang chuan anu a awa akau ngat nuwa po anu chan na adong lo abei dong to hlea ring le zwalina han kawa chuta tak chuan thilmak taka thleng ahoi kwala a khummunga mi tu emoding chu a hmuta nu pakhat korvar ha hi hu hluamina lo ding reng maya aban pahni a phar chhuaka a che ei lo shim a mel phei chu ara pom zwala a mit chu a koduka a mela chuan engma alang chuak lo a blank vek top in chung chu avo in a vot veka a hit em ringot maya chuta tak chuan hlona chuan choble chelin a man ngal a hlona chuan a chungril zong a fan chuak veka a en ringota a kelam thleng chuan a en thazela thok harti khopin a hlau to chunu chu a ke chuan le dek mi alo a hlau lu tuk chu a che chuak vaka blanket chuan alu chu a khu ngala a thin phu chu rang takani a che ei lo a hlauna awang chuan a khong vek chuta chuan kongka aronin honga enge thlengta engthil nge thleng ti pa in anu chu aron tlan luta anu chuan thom hnu pa nga ya ha a korvara halo anu o ashiata ka chuan a in khuna blanket chu ala tha a kut chu a khur dora a khummung chu a han en le deka tu man lo ding to lo nichina ami mu kha alo om to lo ti chuan a chung de bula chuan a thil mu meiche korvar ha a mu dante a ke in leipo a deklawa pawrua ka len thu de chu a soi chuaka ma se tu ma chuan an oi sak lo imu manga niang ila har chian lo wanga niang ingai ruat na mai ani chu thil lo om lami ngai to na sat wanga ni chu te an ti sak mai maya ama point amu mang mai ni se ti chu oya du'a mu mang ni jok se ti chu adu thu samani ni relo te aliam le a khopum chuan karen an nei lawa intin mai chu an thim vek tu po mai chu an tal buaya thimjinga mushanga man ombik cha lo nge an chung kwa chuan an mukhom veka chumizan jinglamdar thuma chuan pon lama thom shiat an nei le ta chapri ani nutling chap fei ri alung chiat mel le an vai chuan an har vek chapri chu an shevek bok anin enkwa shek ringota tuma chong chuak nga man om lava thom chu muang changina insona konga chuan akal thazel ni om takani thom chu aron nai tiala ahla le tiala uite chu an bau tuara thom chu an bau zui chiam maya ui hian Mexico a chau po ni lo khovel mun shanga po ania Thlarauan mu thei an ti chin kha zanreya chan shiat si lawa uyan ba vak ani chuan i mu ve kher lau chan a om ti na ni mai chumi zan chuan tu man mu thei lawa atuk zinga chuan khomi te chuan an soi sapa an khopa upalam deu to chuan Mexico a thlasang lar ber mai la yorona nge yani ti chu a soita meiche chap ti na ni he Thlarau hi afa zongin kholaya chap chungin akal kwal china kumzanga chuang chu a chanchin himi in an lawin shil chhong to an mu thu soyan om reng bok ani chuan he nu hi tunge ani khoya changa lo chuak nge
enga tinge tun thlengin a thla hi ala chol ha dam lo achan chin shetur chuan kumzanga liam ta a khan kan kir le angaya Spanish colonial period ania aram mi te zok chu ne chein an oma thingtlang kho pakhata chuan nula pakhat Maria ti mingpu hi a oma a mel tha emema tu po inan chia a tlang thang kho pa mel tha ani ni khat chu mi chung nung pa pakhat chu Spain a changin a lo thlenga a hausa in thilati thei emema a mel tha bok Maria I mel han mu chuan angai zong ta emema ata asiama du ngal Maria I poin chu tianga pa hausa le mel tha bok si chu alo nar phal bik lava ama chan him theitu turnia asiat boka wangin alo pom ve maya reilotea anin mangai ve mai bok an pani chuan mangai na khura an tluluta fa po pathum la yan neya in nei ro an la in nei lo Maria chu ahlim emema abial pa chuan kalanei eme mangche ti in atiam reng china abial pa chu aring emema ngai chat lo na pakhat ma nei ngai lo mase afa te pa chu athutia ma ding lava bum mang mai ani ni khat chu Spain a akir sandaya Spain a chuan amil pui million fa nu puya neya Maria le afa te chu nu chi an nia angai sak zui lava atan chuan ama moto lo manrua ang lek an ni Maria chuan na ati emema a beidonga a thinlung ana bok afa te chu engtin nge a enkol chhun zomang a shelo a shi om tilu tuk ti ngai na shelo chuan afa te pathum chu texoko dila chuan a shwaya dilian takani afa te chu net takina wana lung che tak chungin a mangai thu a shil liam liama ti chuan amal te te in ama kut nge chuan afa te chu dila chuan anam tlata ani a chen chuan hetia afa te ti hlum chan hi ama na taka kalsan tu ti natle ta tum wangani antia a chen chuan atorna te khan ati at zo wangani anti bok afa te kha she omle re thei reng renga andam renga chuan athat tamai ani tia soyanom bok ani thei vek maya amangai eme mina kalsana wanga thil thleng chu ani chiang ani afa te anam thlak nu chuan athil ti chu a she chuak ta arilu te chu aron fim chawa afa te tu aron lang mu chuan asiam that thei to lo ti asia a chu dil kyanga chuan a ding renga ti chuan dai lutin ama le ama chu a in ti hlum ve ta ani ma se chu ta chuan an thon thu chu ala top mai lo pial ral lu don chuan pial ral veng tu chuan lo ti dingin khongei fa te tina lo zota ma se afa te omna chu a shelawa a mu zo lo afa te tel lo chuan pial ral lu phal sakani lawa athil ti chiat zonga siam chaturin le vakvai tura chung thure lania afa te azon mu ma chu a chol ha dam ve theidon lo chu wanga khovela la vakvai reng chu ania afa te zong chuan chapchungin a Thlarau chu awa kwal chin zana oi ka fa te khonge ka fa te tia chap thom an sha chin chanania engtiglai point a hu reng boka akora chang chuan tu a far tluk tluk renga kha dil kha ala chwa san ve tak tak la uwangani kumtam tak chung chu mi te chuan a chet kwal dan te a chan chin te an zira a chan chin te anin shil chhong zela an pumpel thei dan turte anin zirtir chhong zel boka la yarona hi pumpeli du ani chuan dan izom ngai a om vea a pakhat na chuan dil lui kor khoi mun po tuya omna chuan a in lar theya a chan chini sha tak nu phei chuan I ma aronin lan ve lawang ti a soi theilo tui chu a fa te a tha na ama po a in ti hlumna a she omna mun ania chuwang chuan tuya chang hian a lo chuak chin zana tuyom na hnaya ikalani chuan abial chhunga yom tina ni apanina chuan Thlarau swaldar karan ti mai zinglamdar thuma a in lar tlang pui china zinglamdar thum hi Thlarau swaldar karan ti chani shaim a chanan soidan chuan iswa khatlai lamdar thuma thi ania chuwang chuan a thi hun opposite cha zinglamdar thum chu Thlarau khovel le mishingte khovel dai dan tu apan lai berania
khowela Thlarau an ron lut thei thin an ti chu la yerona ron shan hunania mu anum boin zing lama hliran mu thin chutiang huna chuan pon lama thom ihlawani chuan enfia kherlo la ngai thaliam ro apathum na chuan athom mang hian mi abum theya abum po anum photo achap thom chu hnai tak tukver bulvel mayari anga isia ani chuan a omna ala hla hle ti na ania achap thom a hla a ishe phachang changani chuan inung maya khana ti na ani ishiat na chuan thom omlo na lam mun re lam pan turin a shil chianga ishiat na kha adik lava thom omlo na lam kha pan mi lo tur apalina chuan afa te thak tu tura zonga kumzanga liam ta khan afa te chu atibawa tun thleng hian afa te chu ala zong rengania ma se abei dong to a adu khir to lo a omzia chu afa te kher lo po arwala shwai thei rem changa piang chu adu to ti na ni chu zana no pang mani atla fal a mu chuan a shwai dai thei a mu fia thei chuang lawa afa te emotin ala dai theya tuinaya omreng reng afa te aya ala dai thei boka chuwang chuan Mexican nu le pa te po in an fa te chu khothim nuwa luibula emo dilbula infiam su khothim mai ni na horo ani lo chuan la yerona ina shwai dai mayang chetin an fa te an shil thin fa te ti chaina chatakania luite dilde chu no pangtana hlo om shim shima no pang tuet la hlum tur ven na ani pakhat apanga na chuan a mel mutu te chu dam chuak anom ngai lawan dia tu mai na mel hi chiang takin an en ngam ngai lawa a mel lan dan soi thei anom heklo a mel mu chiang tu te chu midang shil chhong tura andam to ngai lo wangani chen kha chuan a mel an mu rualin ati hlum ngal thin an tia chen khatin tuyom na lama ahnuka ati hlum thin an ti boka chen khatin an Thlarau hip chhuwa sakan ti boka engpo chu lo ni se I mu ve pal vai ani chuan tlan channel nal la hoi kir to mi asu en chian phe chu tum ei lo tur tlan pop mai ro tam tak chuan kumenge moza chung chu a thoman she satle ringot ani lawa a mu inan mu chin stage shang mun shang le hun shanga a mu tu te in shangai lo le I mu ngai lawan ni a ma se an mu dan an soya in ang vek chin tuna chuan a mu tu nia in soi thil soi lama kan pakai le toang Mexico wa khotere te Jalisco a chuan mi panau pang pakhat kumsari mi hi auma chu khwa no pang te chu zantin hian an in fiam khom china vampire game an ti mai chu an khel ho chin in bi ruk siak ang dewani an khodai in omlo na ramdeu china chuan an ti china an huai ve reng renge zan kha chu mi panau pang kumsari mi chu a thian te pani nen luikama chuan an bi ruwa nim pikara chuan an biru chama azong tu ten an lo mu mai lo nan an tho hle hle a chong po an chong ngam lo chutia an mani zong tu lo kal hun an nga reng la chuan tuiri chu an sheta a an ni ho chuan bong tui in tur vel mai mai ani an ringa achang chuan helui hi bong ho chuan an dai kai ve chin boka ngai chat lo na an nei mai lo ma se enge mothil fel chia lo deu chwa om an han ngai to chianga chutiang zan khovot hnuaya chuan bong chuan tuian dai ngai lo chuwang chuan thom lo chhuana lam chu an han hoya chuta chuan nu pakhat tuya lo ding reng chu thla engina chuna chuan an muwa korfual var sei taka ha a kun de ngulawangin a melan mu theilo muang changa che in tui chu adaya an mani lam chu aron pan no pang ho chuan an hlau e ma alo nai zela akal chak chuang lawa muang chang chuan aron pan nai tial tui chu ara premier lawa tui chu nga chuan a thlok del ang ber alang chiang tula a ke chu ati che poina lang lo no pang ho hlau lutuk chu shilpo ngai lovin an tlan che diala khwa an thlen ma chu din pon ding lo khwa an thlenga
an hanin en kwala chong po an chong chuak theilo an thil mu kha an she chiang ma chu lui kyanga chuan zana an kalngam to lo shim shimani Mexico a thingtlang khodang Linares a chuan chung ko pakhat hian an chung te an tloa naupang pahnih an nu le pa te le an ni te an nia anin ti fel chunga reya wang chuan tlai taka an mua an mure chapto zanre lai tak chuan pona chap thom chuan sia a mei che chap thom ania a au tel boka a room tel bok naupang hau chu thavin mei che chap chu mu tumin tuk ver lam chuan hoya chuta chuan mei che chap chuan muta kurwar fual ha a thlok del chuan muwa in tina chuan a kal kwala kongka bula chuan a ding zela thil zona nei kongka le tukver in kal lo a zong kwala in chunga lu chu atum thin kongka in hong lawa mu chuan a che waka a cheria chuan thinrim na le lungchiat na alang chuak tela arap om hle anin lam chu alo nai zela harsati taka tho shok ri chu chiang takin an sheta pona chuan la om reng ma se a thom chu a chiang a nu ber chuan a fa te chu kwa khomin puan chuan a in khu pui veka chet po an chengam lo an mi ching tlatin an tho hle a an tuk ver lama chuan thoma ron oma ma se a in kalawang chuan akal son vele ta a thom po chu a hla tial chumi zan chuan tu ma chu an mu hil ngam lawa an tlai war veka atuk zinga chuan an kholam pan chuan an honal nal ma se chutia konga an tlan lai chuan no pang pakhat chuan kongsira chuan mu an nei ta tlat mai kongsir su en te u ti in a au chuaka nu pakhat korwar ha kongsira loading reng chu an muwa an au twara ama zana an mu ang chia kha ani mase tun chum chu a melan muwa avun chu adang emema amit chu avung luka a hu zor nu boka a korle samachang te chuan tuya far tluk an tlan pela chunu chuan a zui shan lo mase kumtama liam nuwa po he an thil ton hi an the ngil lawa a melan dan te kha the ngilan du'a mase an mitla a acham reng ni in an soi adang le chu Veracruz Mexico a thil thengania mi panau pangkum komi hi thimhlima luikianga a infiama nu pakhat korwar fol ha luikianga ding chu amu a mel tha mema anui sang mai boka aban chu ron phar chuakin chumi panau pang nu o ang chuan kawa mi panau pang chuan muang chang ina pan hnaya abula thleng chep tia chuan api chuan mingin ron au twara mi panau pang chu a phuzoka ami da khapa chunu chu a han en le a mel lan dan chu a lo dang lam vek to amit khur chu a khwar du ka akare azaw emema mishing dam lai mel reng a pulo api chuan a bana hnukin an in lama pan pui dora zan khwa chuan a chong chai sak tuna chuan hemi panau pang hi kumsom li ani to a tun thleng hian thim nuwa luya nai le to ngai lo shim ani hi Guadalajara Mexico a thil thlengania kumsang ni som pakwa ani police officer kumsom thum mi hi a oma anau pan laya changa a upat nu thleng hian la yorona thon thu chu alo she to china anui liam mai zela engte wala ma ngai lo ramhai thon thu te chu no pangle pitar lom mai lom ti in angai thu tak ngai lawa zan kha chu lever lama duty a hoi kwalvel na lama chuan nu pakhat tuya loading chu amua chemia lovina ding khong reng officer chuan a han awa chanpuya ngai lo te azot ngala chuta chuan chunu chu aron hoya alu chi chu aron hoi ataksa chu a omdan ngai renga omin alu chi aron herani chu a hlawa wang chuan atlan ho ngala anpu te bula chuan chhun lama duty zo ka nge na a chanan zo chuan a soi du lo anu puipoin zangkha thil thuwa kumsom vela alan upat bel thu asoya
a thil ton chuan a ngong na hle ni in alang heta china hi chuan ramhuai thon thu anui liam mai to ngai lo ani he Maria I afa te tuya nam thatu thattu thon thu hi Spanish colonial period kumzanga vel liam ta ami anga soyani lai hian chen khat chuan chu aya upadai kumsanga zanga sompakwa athil thleng angin an soi china Spanish papakhat Bernardino de Sagon chu Mexico a Aztec mi puite namzia rang zir chiang turin akala Aztec hau hi namthil ti thei tak Spanish hau an lo in larma a Mexico a nam chungnung le thil ti thei ber an ni a lal ramandina khopui lian tak le pyramid ti andina mi puitam takan chena ahun laya khovela khopui lian ber tenok ti tlante po andina zagun chuan Aztec nam upadeute a interviewa an history te an rin na te an chanchin chi sang chu zoti na record zela chuta chuan an lalram tluk chhiat ma athil thleng mak tak te po asoitela chuta chuan zana mei che trap thom kholaya an sha chin thu po chu asoi langtel kafate khonge kafate ti in chu nu chu achap chin hi kumsang khat zanga borvela da chat kha ania ahun laya historical record poimo berani Marai thon thu ne na in mil tak record telani awang hian heti hun la hian alo om to emmoni o ti thei ania ma se heng hun la ya an mei che soi chin thung hi chu Aztec hau chuan siwa ko ati in an kau thunga nu naw pai le thi na kai hnoi pathian ani anti chiat na thlen ma thina thlen ma che ina ronin lana Spanish hau in lar ma dai Aztec lal raman ti chiat ma kumni athil thlengani to Spanish hawan ron in lara an khopui lian tenok ti tlana mi pui sang tam takan borala arampum mai chuan an chimit vek mai ani he thil thleng tur hi siwa ko a chuan alo shil loka ma se tu manin ring man lova andang zo ta lawani historian chen kha chuan thu dikani le ni lo an shelem lova he thon thu soi tu po hi Spanish skula zir chua kania shillong na chungchang hi lalram tlachia chungchang in ziana European lekha buwa changin an sha a historian tam tak chuan la yerona hi ramhuai thon thu satli ani lava namzia ranga bet namro hlu ni inan ngai khalal ramro puitluk chiatna ne na inzom chiana rak thak shat rengna kengtel tu thon thu ani antia achapri hian kha thil thleng kha asha chwa tir thin ani anti mase kumtam takalta thil thleng ani to awangin suidan dang a omlo theilawa la yarona hian chanchin dangala nei khalaram tluk chian na athlen lai khan mei che tak taka oma a hming chu malin senani mase history a chuan lamalin tia shatani thung ani hi Aztec namani a Anram la kani chan khan Spanish house salatana shalania meiche fingle ril ruchak takania Spanish chongte chu athiam zunga relotea Arnan Cortex tan chongle tu ania Arnan Cortex hi Aztec lalram tluk chiat na abul tum tu berte zinga mi ani a chongle tu ani mai ba ka hian a me ani tela afa po apaya ma se Spanish me cheza tak nupuya nein malin sen chu akal sana afa chu lak sakin Spain a ashwai ta daya Marai thon thuang deuh khan malin sen chuan sheomati in atwar na emema tuya zuang kha ina indilumani anlal ram vek to chuan a Thlarau chu chap chunga kalkwalin afa chu azong china a inrol ve awanga aram mi pui thita te awangin a chap ruai chin boka tam tak chuan namnu ti nan soya tam takin nam phatsan tu ama ngei po du lo tu ne na anam mi puite shal tu antiboka an ngai dan po hi adang nuai mayani an ngai dan chu inang lo nuai ma se a in lar dan an soi hi chu a in ang tlang puya me che chap tuya omna muna an mu chin afa te zonga chap thil thleng to siam that theilawa wanga chap ani tlang pui la yarona hi meiche pakhat chau ani lo po ani theya meichia she taka kalsan tok
nu afa chan ta te thla chu la yerona a hian an chang thin po ani theya no kian po an tum na sa thin Mexico City atanga darkarli tlan vela hla a Dolores Hidalgo a oma chuta chuan hmun pakhat Hacienda Sierra Kesan ti hi a oma a khomite chuan chu la yerona an phumna a thla na ni thu an soiboka a thon thuwa chuan mana khan Hacienda nei tupa chuan anupuya kalsana atwarna lutuk chu aril ru abuai veka afate pathum chu tuya tihlumin ama po a in tihlum ve ngala chuta china chuan athla chu asang chhunzom ta ani anti zana hian mei chhechap thom an shezia a khomite chu ati chilea atopa antwar theilo chuan anot kyang theitu turan ruaya an hanzir chianga anni po chuan athom te chu an sheveya an nam chin danang chuan no kian an tuma an chungchaya in thoina te an neya ramhuai no chwa dan an shiatang ang chu an tikim thokhat a Thlarau chu cholha dam tir tumin theito pan chua a thok ve nge boka reilo te chu are ve ma se alo kirle khomite chuan tingai na dangan shiat lawa wangin kumsang khazakwa som pathum September tha a thlan chunga chuan shiat ringna an sa a chungchai na inlian vak lawania la yerona thlan tin an chin chha bok ma se chu po chu ala tok zo chuang lo chuwang chuan a thlan chunga chuan cross lian takanda a chu po thil thalo zo ka thlen lo na na an ti ani cross anda zan chuan thlipui le ro puya thok chiama che katlana sabok chek chuan an cross da chu adenga anlai taka a phel phok nge nge a atuk zinga chuan cross chhia chu khomi puite chuan an mu a thlan po chu alo ko huawa thil thleng pal nge la yerona thil ti ni ang a chan na chu mani ngai dan ani to mai thil makde mai pakhat chu la yerona hi Mexico a chawalo omlo Guatemala te Texas te California te New Mexico te Arizona te Venezuela le Colombia thlengin an hmu thina Spanish colonizer thlenna apianga azui zelani anti a thlenna rama pianga hian korvar ha in tui omna kyanga a thlenna ram chungin trahla a cham thina Texas a chuan highway re em a hian zana an hmu thina Rio Grande US le Mexico thlia sang tu luikianga konga awa kwalai an hmu thin New Mexico a chuan doi thiam sualan tia no pangan tlak hlumna hmuna a sang thin mun sang sanga tuyomna apianga ani deuh topa nangpo ihim lo tina ni chu chapri a hnai chuan a hla tina nia a hla chuan ibul hnai maya a omti kha thengil lola engma ishelawani phei chuan a victim turin a thlang fil to chepo ani thei ole tunjumatan chuan khati zong kha ani le ri phota minlongai thlak saka wangin kalo me mema ka video te ingaina zong ani chuan khongai takin he channel hi minlo subscribe sakvela ti chuan video lo chuak le zel tur te po minlongai chan sak zel don nia